Lawngchhuak thlirtute chibai kan buk a che u. Tun tumah hian ka bulah hian Pi J Lalngaihawmi awm a, ani hi Jamshedpur-a TBZ missionary tanglai mek a ni a. Tunah hian khawmpui hmangin an rawn haw a, ih hun remchang te kan lo zawng a, kan lo dap a, an rawngbâwl dan chanchin te, an rawngbâwlna eng nge an kalpui dan te pawh niang chu kan rawn zawt dawn a ni. Hmasain chibai han ti leh phawt ila tiraw? Chibai le. Ih tunah ni chiah kan sawi ang khan Jamshedpur a awm a, chumi hma chuan Chhungkaw chanchin kha sawi ve phawt ila tiraw? Aw ni e. Tlungvel khawchhuak khi kan ni a, ka pa te hi Tlungvel khawchhuak an ni a, chuan e Laisarualah hian zirtirtu in a awm a, tichuan Laisarualah chuanin chhungkua in kan awm a, kan hun tam zawk chu Laisarualah hun kan hmang a, tichuan e high school te e zirna lam avangin hetah Aizawl hei Chaltlangah hianin kan unauin in kan luah ve a, chuan tunah chuanin Chaltlang khua leh tui kan ni a, khaw thum kan nei ang a nih chu. Aw, pasal fanau te. Aw, chuanin tunah hian Jamshedpur field ah kan awm a, pasal fanau ka nei a, kan pa hi Silal Nuntluanga a ni a, ani pawh hi thawktu ve tho a ni a, tin fa pahnih kan nei a, kum 11 mi leh kum 10 mi kan nei mek a ni tunah hian. A nih chu. I enge nulat lai atanga missionary niin kan hria che a tiraw? Eng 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 chumi hma chuan eng rilru pua missionary rawn ni duh nge i nih i hun hma lamah te pian thar dan kan han tih ang chi te pawh kha testimony sawi tur i neih chuan. Aw. Chu Laisurala chuanin kan awm ta khumi Laisurala bulah khuanin Marpara a awm ta. Marpara khu home mission a nia. Khulaiah khuanin missionary ho hi an awm thin a, chu chu kan naupan lai a nia. Kan naupan laiah chuan missionary ho hianin kan kohhranah hianin thu hi an rawn sawi thin a, an rawn kal thin a. Tin, keini pawn Marpara ah khanin kan zu kal ve thin a, Sunday cham te hian khami missionary ho an rawngbawlna ah khanin kan zu inkhawm ve thin a. Khami naupan lai atang khanin rilruah khan a lo intuh ve, missionary te ngaihsanna maw khami ah kha Rilruah khan a lo intuh ve a, tichuanin missionary nih kha ka chak chho a, amaherawh chu zirna lam hi hei ka zirna lam hi ka ti mi lutuk lo a, khami vang khanin keimah hi hei ka ni thei lo ang, ka kal thei lo ang han intih chang kha ka nei thin a, amaherawh chu tikhan hun te lo kal zel a, Enge Pathianin min la hre reng aniang chu kan han KGP ah te kan han inhmang a, khami kan han inhmanna hemi Mizoram chhung kan inhmanna kha keimah khanin enge ka duh tawk zo lo a ni. Missionary a kal kha ka duh a, amaherawh chu han kal dawn tak tak khan ka ngam lo a ni. A chhan chu helaiah kan unauin kan chhungkua kan tlem a, chhungkua member pali chauh kan ni a. Ka nau nena in luah awm kan nih vang khan ka mi han kalsan te tin nu leh pa te han kalsan te khang kha upa zawk unau ah pawh upa zawk lo nih chuan khang kha thil tam tak kha ih ka ngaihtuah ve a kha vang khanin aw kal kha ka hre a amaherawh chu mite kal tlangin Aw mite kal tlang te khanin eng nge kohna kha ka dawng zel a ni, ka hmu zel a ni. Helai kan kohhran ngei a, kan kohhran upa te hnen ngei atang tein tichuanin kan kal ve ta rawi a. Mahse kan han kal a, kan khulaiah Madhya Pradesh Kanapur-ah Kan han awm hmasa ber a, zirtirtuin amaherawh chu ka rilru a awm ta chu ka thleng tla, ka lung te pawh kha a leng ve tho a, amaherawh chu Pathianina kan awmna tur hmuna min dah ah khan ka lung a awi. Kan awmna tur hmun dik takah Pathianina min dah kha enge ka kal Enge missionary kha ka kalna tur a ni tih a kha keimah kha ka chiang zual a nih chu ka chhuk thlak khan maw. A nih chu. Nulat lai atanga Pathian rawngbâwl tura hun puma han inpek kha chu a harsa viauin kan ring a. Enge i chhungte, i nu leh pa te pawh aniang chu. Ka tah khan enge nangmah han uina che chu unau ah pawh a upa zawk i lo ni a. Han uin ve deuhna ang che kha a awm em? Nia, awm ve e chu ka sawi ang khanin unau pahnih chauh kan nih vang khanin i Khami ka dil dawn ka dil dawn pawh khanin ka chhungte kha ka hrilh hre a ni. Mahse ka nu hi ka hrilh phawt a chuan ka nu in ka pa lo hrilh leh a chutiang chuan mahse mak deuh mai chu hetah an phal ka ka ring lo a, mahse Pathianin ih ka chhungte thinlungah khan hna lo thawk daih mai a, ka rin loh deuh mai khanin i kal ang, i kal ngei ngei ang tih khanin ih ka pa khanin eng nge a sawi ta a, tichuanin phal takin chhungte phalna thlapin ka kal a, mahse mi chu an ngai ve, an ui ve maw? Eng nge i zuk thlen thlak tan tirin i tikhan in i rawngbâwl turin in zuk kal a, i zuk thlen thlak tan tirin harsatna ngei tawh? A harsatna lutuk chu tawk lo chu i keini kha chu kan thlen thlak hlim kha chuanin school ah Sanghnih 12 January ah kan kal a, school a thawk nghal kha kan ni a, harsatna lutuk chu kan nei lo tin khulai kana purah khanin kan senior te ho hnung kha kan zui a, school a kan thawh bak ah khanin tlai lamah inkhawm chhuak te in hun te kha kan hmang a, khangah pawh kan senior te eng nge hnung kan zui zel a, a nuam ka ti, naupang leh hei han enkawl te pawh kha maw a nuam lutuk. Chuanin ih tuna tunah Jamshedpur ah i awm tih kan kan sawi tawh a ni, in awm in chhungkaw in in awm tih kan sawi tawh a, khami hma i lo awm tawh na te kha min sawi sak la tiraw pasal i neih hma maw neih hnu pawh ni se. Aw hmasa berah Madhya Pradesh ah ka awm a, chuanin ih kan pa nen hian kan innei a, tichuan ani kha Maharashtra field a lo awm sa a ni a, Maharashtra field ah min sawn thla ve ta a, tichuan Maharashtra field ah hianin ahh Kan pa hi kum 15 aniin ka hria awm hman a, kei hi kum kua ka awm ve hman a. Tichuan Jamshedpur ah Maharashtra field atang chuan Jamshedpur ah chuan min sawn chho ta a. Tunah hianin April thla ah hian kan kum thumna, kum thum kan awmna tur chiah anih chu. E anih chu. Enge tuna in awmna Jamshedpur te pawh chu report ang reng deuhin han pe la tiraw? Engtin nge hun in hman thin tih ang reng te chu Pathianni Engtin nge in hman thin? Zanah te in inkhawm thei em tih ang chi te min sawi sak la zau takin. Umm. Aw Jamshedpur kan chhoh hianin hmathar kan la a. E kan han chho a enge a khua vel pawh kha a khaw bul te a khua vel khang ho pawh engmah kha kan la hre chiang lo ni. Tichuanin khawiah nge engtin nge kan tih ang tih kha kan han ngaihtuah a, hei tunlaiah chuanin phone kan hman kan hmang tangkai tawh a, phone ah khanin hei google ah hianin kan en a, kan in atanga ih kan kalna tur rawngbawla kan chhuahna tur kha ih kan en a, ih hemi hi khua hi tah hian kal ila tha ang hetah hian Kal ila tha ang tih khanin phone hmang khanin google hmang khanin kan chhuahna tur kha kan en a, a chhan chu engmah kan la hriat chian ve lo vang khanin hma thar la kan nih vang khan chutiang chuan bul kan tan a, tichuan kan rawngbawlna ah chuanin zan lam A chang chuan aw zan lam te a nia chang chuanin zing lamah te kan kal kha mi anmahni awm rem chan lai khang hun lai kha ngai a tin Sunday ah hianin zing lamah kan inkhawm bawk a chu chu ni deuh mai. Jamshedpur ah pawh chuanin eng nge Zirtirtu hna hi zuk thawk thawk tho em? Ai thawk lo ve, zirtirtu hna thawk lo ve. E e, a nih chu. I enge hun harsa kan han tih ang chi sawi duh kha i neih kan ring a, chhungkua a ni emaw, rawngbawlna a ni emaw, khawti lai khawtual te hne lak atang pawn a ni thei a kha kha min han sawi sak teuh teh. Aw, i a hma kan awmna hmasa Maharashtra field ah kha chuan keimahni post bik ah sawi ta ila, Kan zalen a ni. Kan zalen a, i biakinn te pawh kan nei a, a nuam a. Amaherawh chu Jamshedpur kan han chho kha chu bul kan tan a, kum khat vel kan han awm tih khan rawn kan bawl hnu khanin harsatna kha kan tawk chho ta a. Kan han inkhawm thei lo a tin a khawtlang atang leh enge an kan inkhawmna te an chhungte an pate a maw chumi atang chuanin harsatna kha kan tawk ta a tichuan inkhawm pawh kha kan chhunzawm thei ta lo va ahh chuan mahse khatia han chawlhsan tawp kha a chi si lo a a rukin zanah hian kan va kal thin a kan nupa hian naupang in lamah kan dah a chuan keimah hi hei puan hian ka hmai hi ka tuam vek a kan pairawi chu hei mask te a hreng ta tikhan ih ka hmai hi ka tuam vek tikhan hei min hriat ih theih loh dan tur ang khanin ih ka inthuam kan inthuam thin a chuan tikhan zanah kan val tikhan Tawngtaina kan va nei a, tichuan tawngtaina te kan nei a, inkhawm kha chu la thei chuang lo a, chuan tikhan keimahni pawh khanin aah phakar kha kan chhuah ve a, ih tawngtai kha kan rawt pui zel a, anmahni kha tikhan kan ti chho hret hret a, khatia kan tih chho hret hret hnu kha chuanin inkhawm tawh ila, inkhawm theih tawng a tiang zawng khan kan ti ve thung ta, chuanin tikhan ih an ni pawh khanin hei khatia kan tih na nana chuanin inkhawm te khan lo duh chho ve leh tikhan ah Kan ṭan chho leh a, chuti tih loh ah chuanin harsatna lian tham lutuk chu kan nei lo. Fimkhur. An rawn vo ve ṭhin cheu em? Ai vo tak hi chu vo lo a maw? Amaherawh chu chu keimahni mah ai chuan kan naua te kha an lo vo zawk a ni. Entir nan in pa in nu leh pa te an dam laiin tiang hi In di lo. Engati nge hetiang hian i Kristian te i in inkhawm engati nge baptisma in chan te an lo tia baptisma chang tawh maw ringtu ni tawh a maw te khan lo an loh te an chhung te khan i khatiang khan hei kan ngaihsak tawh lo vang che u tiang zawng te khan an lo vo ve nih chu maw chutiang chu e keimahni takah chuan chutiang chuan i vona ang chu kan la tawng lo. A nih chu chutiang ang chi vona tawk an chu in naute ah pawh vona tawk an lo awm ta. Khatiang ah khan an rawn tlanna tur kha chu nangmahni kha in lo ni mai ta a. Khatiang ah khan engtin nge in lo hnem thin tih kha hriat a chak awm. Aw, i kan tawngtai zel anga tih bak hi chu han tih vak ngaih nei kan hre bik lo maw keimahni pawh hian i harsatna hetiang an lo sawi hianin kan tawngtai anga Pathianin hna thawk anga kan ti thei mai ang, kan inkhawm thei mai ang maw khatiang khan i kan ti thin a. Tin, kan tawngtai a, Pathianin kan tawngtaina te chhang bawk a ti khan harsatna a awm pawh khanin eng nge a rawn kiang ve mai zel maw? Pathianin hna thawk ve mai zel. A nih chu. Tichuanin i ka la hriat leh chak a chu heti khan i ring thar kha an rawn awm ve an rawn awm ve ta phawk phawk ta a han ti ila. I khatiangah khan ringtu i Kristian a rawn inpe han kir leh ang chi anmahni sakhuana han kir leh ang chi te kha an awm leh thin em? Aw, i tun tunah kan dinhmunah hei chuan ring thar hi kan la nei lo a, chu i baptisma chang hi keimahni rawngbawlna bikah chuan kan la nei lo. Amaherawh chu kan lo awm tawhna ah chuan maw kan lo experience tawh ah chuanin awm ve e, awm ve kir ve leh hi chuan awm thin. Mahse an tam lo. Aw rilru nat thlak thin. Eh a mahse hetiang ho hi chu maw anmahni ah pawh hian hei mi nghet vak lo hi ni tlangpui. Chutiang ang chi i in tawn in chu in in lo tawng tawng thin tawh ta. Eng nge a chhan ni bera in hriat thin? An nu leh an pa te vang nge anmahni chu an ngheh loh ve vang hrim hrim nge han puh tur ang kha a awm em? Lehlamah chuanin i an sakhuaah hianin hei i an inchiah hneh ve em a maw an chhungte entir nan chhungkaw khatah pakhat khanin baptisma lo chang se an chhungte ringtu an nih ve loh chuan maw leh an thiankawm te eh an Hindu te an lo ni ta maw Christian te an lo ni lova khatiang khanin eh an tam em a maw Hindu hi eh chuvang chuanin eh kha khatiangah khanin an eh let leh kha chu a harsa vak lo ang ti mai ang helamah eh thlarau thianghlim eng nge Hruaia an awm reng loh phei kha chuanin maw leh leh kha chu a awl ang ka ring. Tin eh Pathian eh eng nge hmufiah tawk lo te pawh an lo ni anga maw eh chang ve tawp maw khatiang te pawh khan lo ni ve thei tho a. Khatiang kha chu awm lo thei lo ve ni te rawh a tawn ve loh thei. Mahse an tam lo maw khatiang ang kha chu an tam lo. Awm ve chawk tih ang khan. A ni chu. I nia hei tunah nu i ni a, fa te pawh i nei tawh a, pasal fanau i nei a, kan hriat chak chu. Chu nulat lai atanga Pathian tana inpe i ni a, i nulat lai te kha chuan hei mahni duh anga la awm thei ang ila ni ta a ni, mawi lo ni lo se. Tunah pasal i nei tawh a, fa te i nei tawh a, rawngbawl hi a har em, hei induh khawp mahni induh khawp loh chang te i nei thin em tih kha hriat a chak awm a, i I hrethiam tho in kan ring a ka zawhna che khatiang kha min han chhan sak teh min han sawi sak teh. Teh reng mai. Ni e i a chang hi chuanin hei a single a nula te maw nula kan nih lai anga kan tih zawng zawng ang kha kan tih kha a lo thei tawh lo va inchhungkhur enkawl te lo ngai ta a naupang te pawh maw Mahse, nupa a thawktu ve ve kan nih avang hian kan in support tha a. Kan hei kan tih tur ang hi chu Pathian zarah kan ti ve thei zel a, amaherawh chu a chang hi chuan thawhpui te lakah te maw a zawng zawngah keimah phei chu ka tel thei thin lo. Entina naupang exam lai te a lo nih te khan maw leh kan dam loh te khatiangah khan thawhpui te lakah pawh ka inthlahrung thin a, amaherawh chu hemi post rawngbawlna ang chi khatiangah kha chuanin Kan inṭawiawm ṭha hei kan chhuak thei ve zel chu ni Pathian zar atin kan fate pawh kan hruai tel ve mai a, a chak chak a phur phur khan ni leh a kha a ni e. A lawmawm hle mai a. Tichuan nichinah khan i sawi eng nge keimahin ka lo hre chiang lo deuh pawh ni maithei a, khuti laiah hma thar lak an han nia te pawh in han in tih in han ti a. Khatah khan thawktu Mizo kha an lo awm ve em? Nge nangmahni chhungkua, nangmahni nupa chauh? Ai keimahni post bik a ni ta maw ka sawi kha chu. Aw e e e. Post bik ang chauh kan thawhpui te chu awm i post hrang hrang ah khan. Mizo awm ang Jamshedpur ah khan han sawi ta ila tuna in awmna a ni bawk a tiraw. Mizo engzat vel nge awm ang i sawi mai thei em? Aw thawktu hi mi 40 kan awm a chuan hei nupui fanau nei te an ni hlawm a khatiang ah khanin chhungkua Thawktu chhungkua kan inti mai a, khang kha mi 27 an ni a, chuanin local worker hi 13 kan nei bawk. E, a nih chu. An a nuam ve tham dawn tho nei chu tiraw khawhar chang pawh a han inhnem tawn te pawh. Aw, a nuam ve. Mahse Mizo hi kan tam lo maw? Sawrkar hnathawk khu chhungkua pakhat an awm a, tin rawngbawl ve tho, missionary ve tho maw khatiang kha pakhat an awm bawk a, pawl dang private a kal ang chi kha maw aw chutiang ho chu kan ni deuh mai. Aw a nih chu. Engtin nge i khami i nangmahni khuti laiah chu Jamshedpur ania kan sawi kan sawi leh thin anga i Mizo in lo awm ve nual tho nangin engtin nge chu i nichinah pawh khan kan han sawi a Pathian ni te pawh in inkhawm thei a, i in inkhawm dan a kha chiang takin min hrilh thei em? Hun in hman thin dan in inkhawmna chhungah khan entir nan i Pathian fakna hla te pawh in sa anga thu hrilh khami bakah khan engtin nge rawh i hun in hman thin ang chi te pawh. Aw Sunday bikah hi chuanin Tihian kan va kal a, kan inkhawmna tur te hianin bawng ek hi an chawk kawi a, a bul atangin kan sawi ang maw? Bawng ek hi an chawk kawi a, chuanin puan hianin ih kan inkhawmna tur khan lo zut vek a, an lo hru vek a, chuan chumi a ro hunah chuan kan inkhawm tan thin a, tichuan kan inkhawm tan kha Inkhawm naupang hi a chang chuan Sunday school hi kan kalpui thei a, a chang chuan an lo kal that loh chuanin kan nei thei lo a, chuan keiin Sunday school lampanga kha ka tihpui a, chuan a pa in a puitling ho a kha a lo eng nge Pathian thu a lo hrilh ve thung a, tichuan hla te kan sa a, thawhlawm lam hi chu kan la ti lo a, a chhan chu an la anmahni an la hei nge hlim chhawn maw an la Eng lo vang khan thawhlawm lam hi chu kan la ti lo a tichuan kan inkhawm a chung chu a ni deuh mai kan inkhawm banah a chang chuanin tikhan an kawtah te kan han thu khawm a kan ti ti ho a chuan an thlai te kan zu kan han en pui a maw chuan a chang leh an buh eng lo lai te nih chuan nge buh an chin lai te nih chuan an khetah te. Kan zu kal thla a ti khan chutiang chuan hun kan hmang. A nih chuan Kristian hei a chhungkua kua a Kristian ang chi te pawh khan awm ve tho em? Nge an inpawlh nasa? Aw, Kristian chhungkua ang tih hi chu keimahni post bik angah hi chuan maw an awm lo a, chu Kristian an la awm lo hrim hrim a nih chu, keini chu ring lo mi vek khan la ni ta maw? Kan thawhpui te khami an post ah te kha chuan an awm ang. Mahse keimahni bik ah chuan ring thar kha kan la nei lo hrim hrim. Ani chuanin rawngbawl chu a van buaithlak dawn ka ti ka ngaihtuah a. I tikhan inkhawm turin in va sawm nge nangmahni ina khatianga in kal khawm kha an rawn zawm ve mai cheu a tikhan Pathian thu in lo hrilh tawp mai tihna a ni. I heng enge a then ho hi A then chu zanah khan kan phone lawk thin a, hei naktuk chuti dar zatah chuan kan rawn kal dawn a, rawn inkhawm ru aw kan tia, chuan a then chu kal pah hian kan lam phei kan ko phei bawk a, chutiang chuan hun kan hmang a, chuan kan inkhawmna te hianin Hei remchan loh hi nei ve thin a nih chu a then a chhan chu hnathawk ni tena hnathawk an nih vang hian Remchan loh hun te khan lo nei ve a, min rawn hrilh a phone hian kan engtin nge niang an rawn ti a, hnathawkin kan chhuak dawn a te an rawn ti a, anih chuan tlai lamah ti mai la te kan va tia chang chang chuan tlai lam maw zan lam tawh si anga khatiang hunah te khan kan inkhawm zinga inkhawm tur kha maw tiang te chuan kan ti thin. In mawhphurhna sang hle mai a tiraw in rilru pawh hah thei ngawt ang. Nia hah ve thin. Chang a hlim awm bawk a maw? An tin an bula awm hi nuam em em a kan naute ho hi an mahni an nun hi tlawm a. Kan kal tawh hi chuan ih haw kan pa bulah khan ka ti thin a haw leh hi ka peih tawh lo hi ka ti thin hei an bula awm hi nuam hi ka tel tuk a maw? An nun an tin kan tan hian hei ui an nei lo an neih an phak ang tawk tawk An neih chhun ang te, an hmun phiah te an siam ta khang te kha min hawn tir a hei, mi khan duhsak tawp a nih chu maw, min hmangaih an bula awm a nuam. Tin keini pawhin kan theih ang tawkin kan hmangaih ve a, hei eng nge fimkhur a ngai tho a, sum leh pai khatia inpek a va tih hluah chi ang kha a ni lo a, ih amaherawh chu anmahnia kan tlak nat theihna tur khan maw kan hmangaih a ni tih an hriat theihna tur khan An hna te kan thawhpui thin a ni. Buh an buh tuh hun te a nih chuan buh te kan va tuhpui a, chuan a seng hunah tikhanin tikhan kan va sengpui leh a, tin an lo an in atang khan a hlat lo bawk avangin kan kal hi chuan a re kan hun remchan ang apiangah khan kan va enpui thin a ni. An buh hmun te maw an thlai hmun te khatiang kha a ni a. Tin an dam loh nikhuaah hianin an harsa ve a, khangah pawh khanin kan theih ang tawkin kan pui ve a, damdawi in lamah te kan hruai a, tin sum leh pai keimahni a inchen ngai ang chi angah te pawh khan keimahni khan kan sum leh pai te kha eng nge kan theih ang tawk kan neih a, remchan ang tawk kha kan pe ve a, khang kha a him chin ang a nih chu maw a zawng zawng chu tih theih loh amaherawh chu a him chin anga kan ngeihah khan kan hmangaihna kha kan lantir ve a tin hei kan sawi duh chu kan fate pawh hian an hmangaih ve em em mai ni naupang awm zawng an awm awm ho an fa ang te pawh hi an hnap te hruk ngai ni se tikhan an lo hruk sak ve mawlh mawlh mai a tin an thlahlel em em a tin kan fate pawh an rawngbawlna hian an tangkai kan va kal a Contact thar tur te an nih phei chuanin kan la innel lo a, hei kan hmel te lo dang a inbiak han inbiak nghal mawp mawp te harsa ve a ni. Amaherawh chu khang ah khan kan fate kan hruai chuanin an naupang an lo awm chuan va kawm rawh va kawm rawh kan tia tikhan kan tir a, an nin tikhan an va bia a, tikhan a hnu kan kal leh a vawi hnih vawi thum vawi lihna tawh kha chuan naupang te chu an lo in kawm ngei mai tawh ta, tikhan kan fate pawh kha rawngbawlna khan an tangkai tel ve vek a ni tih kha Ka sawi duh bawk a ni. Umm, tichuanin in rawngbâwl dan tlangpui ti mai la chu i nangmahni in nupa teh tlawng in han ni bawk ang a, tin in thawhpui te in thian te eng nge a report ang chi deuh te pawh ni ang chu kha kha. Ni e, kan thawhpui te hi an thawk rim em em a, hei an rawngbâwl naah pawh hian an ṭul hlawm em em a, awl vak pawh hi an nei hlawm lo a, tuition hi an pe nasa a, tuition te an pe a, Tin, hei lam te maw a nula ho chuan lam te an zirtir a tikhan eh eng nge an tih theih ang ang chi maw eng nge rawngbawlna hmasawn theihna tur ang chi khatiang kha an dap ve a kan thawhpui te pawhin khatiang khan an tul hlawm em em a an eh Tih theih ang ang kha an ti ve a ni. Anih chuan ring thar te pawh in neih vat turah han ngai ila tiraw? Ni e. I enge in rawngbawlna in hma sawn zel turah ngai ila i in in awmna bik chu ngaihtuah chuanin rilru chu a hah dawn a nih chu. I enge pressure a sang dawn a nih chu tiraw? Han in nawr lui chi vak ni bawk si lo. Aw ni e. In nawr lui chi si lo. Mahse Pathian hi a tha Kan phak tawk ang zelin rawngbawlna hi min pe ka tia maw? Enge hetah hmun hran kan kalna te leh khatiang hmun hrang hrang kan kalna ang chi angah te pawh khanin kan phak ang tawk zel hian maw keimahni pawh mi chak lo ve tho a kan nia. Chuvang chuan kan keimahni phak tawk ang zelin Pathian hian min siam rem ning kha ka hre thin. A ni chu. Tichuanin nichinah khanin i sawi tawh a, i Enge nulat i nulat laiin missionary turin i inpe a, Pathian rawngbâwl turin ka awmna tur dik takah ka lo awm a ni i ti a. Amaherawh chu chu pasal te i nei a, i kalkawng kha a thui ve leh tawh ta a ni. Harsatna chi hrang hrang te pawhin han tawk ang a tiang khan. Ka lo ti kher kher a ni, han ti ang chi kha neih ve rum rum chang i nei em? Pathian hnena hei han vui dawn lek lek ang chi maw? Ka ti ang chi kha i nei ve thin em? Nei lem lo tiangah chuan maw ka nei lo. Hemi missionary a ka kal hrim hrim hi chu Enge inchhir ka nei lo. E a van nuam. Keimah hian hei ka amen thlap. E a nuam ka ti. Amah amaherawh chu keimah hi e mi chak lo mi tling lo ka ni a i rawngbawlna kawngah pawh enge chuvang chuanin i Hetia Pathian ina keini kara min duh ve te chu maw ka amen thlap a nuam ka ti. Mahse mittui tlak ve chang chu i nei tho ang a i nei em? A nei lem lo. Mahse Pathian hian nia tiraw i rawngbawltute ti hian kan han kawm thin a ka Ka hmuh chhuah a chu harsatna hi in sawi tha duh lo a ni ti mai ila, harsatna a in pawm lo Pathian vang te pawh a niang a, in harsatna tawn te pawh hi hei Pathian vangin lawm takin in tuar ni mai hian ka hre thin a, in fak awm ka ti a. Khami ka zawh bakah che khan han sawi bel dui nei em? Han zawh kim loh che pawh ka nei mai thei a. Hei Jamshedpur field ah hianin mission hian hmun hma kan la nei lo ni. Entir nan camping te leh crusade ang te khatia ang kha mi biakin ah khan tih zel kha a va ngai a ni. Tunah hianin khulaiah Saraikela ramah khuanin kan worker ten an ram min pe a, chumi chu tunah hianin hei a ban te han phun chho tan a ni a, hma lak chhoh mek a ni a, hetah hianin eng nge khumi biak khumi khu kan sak puitling khumi in khu kan sak puitlin theih chuanin khami kan harsatna camping te leh crusade mission thil tih ang chi hrim hrim a kha khang ho kha. Kan ti thei dawn a, chuang chuan khu khu chu pum thuai thei se maw puitlin thei vat ilang chuanin duhthusam a ni tih kha kan sawi bawk a. Tin, hei vawiin i thlengin hetia kan la thawh theihna chhan maw TBZ a kan la thawh theihna chhan hi kan supporter te vang a ni a, supporter te min support lo se chu Keini chu kan thawk thei a lo a ni mai a, chuvang chuan supporter te hi an hlu em em a, keimahni kan chhuak thei lo nih pawhin maw kan neih kan remchan ang tawk kha khang kan lo thawh khanin kan lo thawh khan rawng a bawl thei a ni maw missionary a tir chhuak thei a ni khulaiah vairamah enge Rawngbawlna ah khan tangkai takin khami sum leh paia kha kan lo hmang thei a ni tih kha hria ila chuang chuan supporter te hi lo pung zel sela maw tam tak hi lo ni sela tin missionary te pawh ai tam an chawm thei ang a tin local worker kan tih ang chi te khatiang te pawh kha tam tak kha an lo awm thei ang tih kha ka beisei a, chu chu ni em. A lawmawm hle mai, vawiinah hun tha tak min pe a, in rawngbâwl leh zelna tura in chhungkuah in duhsakna kan hlan cheu aw. Aw, keipawh ka lawm e. Khati zawng kha PJ Lalngaihawmi nena hun kan rawn hman theih te chu a ni e.